dollar channel clear tu te chipai vek ole tuma hianin I phone hi thing zonga la index a in previous dan kan saidon ani I phone kha han thing la chun la ingai thlak lai kha mp3 kha la index sanga chuanin dinglamai thin chuanin la index phenga chuan vailama I thin chuanin I la in previous don ani chu a enable da kan saidona chuan chu lo po pakhat hriat tu chu I music player kan man hi in ang vak lawanga I ka music player in ka man ang hi in mang ve kher lawanga chumi ni wa chuanin I ati dana na hmun ain ang dek dek lo mai theya chumi ni wa chuanin setting a khan in lo en don ania alawin ang tak le alomom tlei ti ani chu chuan heta music player ka luta chuanin dinglam dot pathuma kha han luta chuanin play all short send app setting tiom ta in setting a hian ka luta setting a ka luta chuanin enable check tiom ta hi enable check hi kan ona chuanin ta hianin check a hianin la po ain post theya I phone kha han ti chela ila play lai kha ain post sanga chuan previous te next day a ta chuanin no action po ta a hei hi idu tanin I thlang don ani chuanin an hnuaiah hianin sec force tiom ta mi hi hemi sec force hi a sensitive katimeng a sensitive ni phone se a sensitive dan khan ni mai ta a lo dawa hei 30 velai da chuanin a sensitive don lo tukta I phone ti chet lek po khanin la khain next zel don ta a chumi ni wan chuanin hei chu sang do hleka da hi a pui lo ani tian sang do hleka kan da ang chuan hei chu ma amai ro chu idu dan idu thanna ania ka chu idu danin isat thei bok ani chuan I okay ta a sensitive chuan hei tlai ka play don lawa achan chu ka play chuanin copyright a hla em ya copyright no tu chuanin ka channel hi ala lian tok si lawa copyright tu chuanin chumi ni wang chuan wa chawar the ui oma tla hi ka play don lawa kan thing chinange endon nia I ahla a hnuaiah hi alawin next zileng kan thing lenga when we all get to heaven wanram ka then hun chuan who am I tian ai next zel ani tikhan no tai vek don nia bain ka video no an sak wangin chunga lom thu ka sei tak mek mewe thanks for watching my videos